Lâu ole tuần trong video chuan mi tam tak boina mi tam ber boina te pawh ni zawng awm a mi zawng tawng chung changa a bik takin zia zawm leh zawm lo chung changa mi tam tak boina ani a he thil kan soi tur hi kan boi thin ani zia zawm tur ani am zia zawm lo tur ani am tia khan kan boia kha kha chin fel kan tum dawn ani rel rupa ngai pu le dong song thiam thil om za thlir thiam chu kan var pha ho tura ka nga ya ka pe sei boka amaro chu engemaw hrefu lo lak lo hi on ve thaya khang ho ta ka chuan ani chuang lo mai thaya formula reu omanga hria te po om thaya amaro chu tong hi chu tiang chu ani ho lo ani ti hi ka video upload hawa ringot pohan ka soi to a 00 ula ani lo zia chu in hremaya cái ní soi ringot te chu lo oi om tok lo po ni thei chu wangin kan mi zo tong ringot po hi han chui ta ula man dan lo in thlak ve dan te le bial sanga mi zo tong kan ti vek ni si kha bial sanga om ten man dan in ang lo hlek lo om ve te khang te khana ti chiang em a chu wang chuan conventional thilani kan ti thina kha thei hin lo tur ani lo chuan ani nang takin a zer chho thein ka ring lova ho chop tor trau deuh in thil kan soyanga bum thei tok chu kan nei ma na amaro chu thilom zia chu ka soyang hi ni khi ka soi du kan thi deuh kharange compound chung cha kan soyanga compound hi compound han thi ringot khan se thiam har ve ang reng veo thawa a all sam dan thu mal shrim po hi chi thum in an thliara pakhat na chu simple word ani a simple word ani a affix kan ti prefix le suffix om lo la thu mal ani a syllable chu engzat po ni sela khatiang kha simple word ani om je a chuan ama chawa thumal suffix ama prefix ama te om lo na kha simple word ani kan nga mayam zo thwa chuan kalmu zai intransitive verb antiran ka pachu ka transitive verb po ni se la mu tam tak khang kha simple word ani affix som lova prefix som lova suffix pom lova chu wangin simple word ani phota engwanga compound ni nge ti kha re dangai chu kan soi do na pa hi na chuan complex om le a complex word heta hian affix manga thumal kan siam ho khal alo ni ta antina base lo om ta a base plus om complex word ani kalai khat set atha anga complex word ani chan chu ang lo a technical term ten han soi ve khang la ngila morpheme le bound morpheme zom kha ani a bound form anti hi affix sau hi ni a amalat om je nei lo ding sang thei lo syntactic position than nei thei lo hawa kha ani a chong ho chu affix ani a he tianga affix manga thumal kan siam hawa hi in bia tawa bia bia kha in bia ya ti kha teng khan heng hi complex word alone ni a compound word chu simple word pakhat simple word hi tian affix atal lova kalmu ei tiang ho kha ni a ti chuan compound word chu simple word pani emo aya tam emo manga thumal thar kan siam kha alo ni thunga affix atal lova pi ka chonga ti chuan thumal ni sa ve emo thumal ni sa theu emo khatiang manga thumal thar kan siam ang chi kha
compound uat chu lo ni ta a compound kan nga ang rang via wa mi zo tong a po a then kan zia zo ma then kan zia zo lo wa sap tong te sap tong lo te bokin kha ka kan boi na chu ani a boi thak le reng boka in rin ni kan ti a in rin ni in nga ro a so ni ti a thì khur ta kan ti a tắm mày cột cột chẳng gì cả khang thu mal ni sa pakhat pani emo aya tam emo bel boma thu mal thar kan sim ka compound chu lo ni ta compound ni chan chu ka kha ni simple wa ta ma complex wa ta ma compound ma complex compound po ma chu ro chu heng pathum hi riat chuan a tok viaw kan soitel kher la wanga chuan thil poimo lo lang ta chu compound ni chana khani ta ni compound ni chan chu thumal ni sa pani emo aya tamai mo wanga thumal thar kan siam ani bi ka wang khan compound o ta lo ni ta a zia da na bi a omem ti lai kha zo na ani nga la chu chu kan boina po ni kan ti kha boina turom lawa mi pa ngai thil om zia ratan chuan amai ro chu thil hi alak bir theya akhur bin pui the em maya pathian thu chau ni lo hi na video ma sa ka soi tong khan akal sual pui the khop ti hi kan experience lomin karenga a tu te kan ni a then chuan experience anga then chuan witness anga a hret pui tu alo hu tu te bo kan ni a chu wangin war le lu tu ka thil ti hi a reng lawani ti hi hret a thakop mayang thil po ni sela kan war lu tu ka kan kal for pui chuan dik lo reng ma kha kan soi tel le sha ma nge zia dal tlang lon chu thu mo ma ai zoma zia ai zom ve ka zia kha a oma closed compound an ti heng hit chu a le rem e ma anin ti ka chuan a bul bal om zia chu heng hi anh zoma kan zia ang chi khan hi chol ni ti ta kut kor tui khur kan han ti ang chi ta kha ani ya in zom la bo ma open compound an ti le ma ya open compound an ti le ma ya a then chu hyphen hwangin an zia ka chon hyphen compound an ti le ma ya chu zong chu ani a thil har sa om lova eng wangin nge chu tiangan ti ka cha na ngai eng ti nge kan cha nang kan ti chuan ka ngai dan chuan ti lam hi poi mo lo renga thil ni phung hi oma ma na lifestyle kha sap tong ani a lifestyle kha noun thumala an man da na noun thumala ni si a ama ero chu han zia zom ngot kha an she a lifestyle tin zia ka thuna lo ka le dawa thumalan thawa ti in mi tamber khan hyphen da in an zia le tan chuan hunan ka le dawa thumalan ni tho thowa an ti a an zia ka le ta a kaka kalda na ni compound so ain zom zongin a thang thei da a zia da na hi mana ain a thangin an zeka a hu dewa hyphen ne an zeka chuan a hu dewa ain zomin ain anin mong zom tir ta a chu trong thang a hian ani dan ani vek mai ani zo trong a po hian alan ni ang maro cho tu na cho na phel dar zongin kat kal ve ek chawa le lama ke ni chu kan trong po lo wa so hu te po hi ala tam lo em han chui thui viau tu po hi om lo zia ka kan da na te hi la rei lu tu bok lo wangin han chui viau tu po om lo bok ani cho wang chuan ke ni trong a chon nt na pe viau tu lo om lo ani po in amak lo mi zo trong cho dang lama lo tia soi kual na tu ni reng lo wa kan trong hi mang tu kan na tam lo wa
ala chết chặt lâu vàng lệ ala upat lâu vàng hiền thui tu rồi lâu này mà nakina akum sáng anh em cho tên liềm về lại huna chuan khó về hi là dễ là mi dâu ta hi mi dâu mà mi dâu trong tay cần làm manga cần làm dễ dễ là nhỉ chuan đang làm việc không tu nó cái soi yang hi na chan na rin mình sân chu trong upat tak kum sáng chuan chui lệ tu mà hiền tiếng hi kal đàn anh phép anh so vangin kakathelom gì anh anh vangin nghe hai phê anh tia close anh tia open anh tia chuan compound then khát khá anh zoom anh dễ cả then anh zoom lovin anh dễ cả then khá dễ zoom pup anh sẽ dễ rằng ngót anh sẽ box dễ vang hai phê anh vang tít chuan chút tiếng anh dễ đàn lang sar đeo đeo pathum lâu mà chú anh dễ đàn ang chuan anh soi phía anh zoom mà dễ thin dễ chi như là vậy đó anh zoom mà dễ chi big như là vậy in oi lo chuan sub grammar bu te anh ula morphology bu te chiar ula anh zoom mà dễ tu ra ni anh formula ni ti lam ni la ven anh zoom in ti hian an zia zoom mai train ani hetiang hi chu ai fan te pawh han da han ti anh te nan mai ni sala adjective na tok ta pai chu sei pui an zeka a 12 years old boy han ti mai te pawh ka hai fan in an zoom phei put mai ni zoom tu ran chu reng lova a then chuan zoom mi alo pawh in ti khan an ziak rang mai a then chuan hai fan a ron da khatiang khan an ziak mai ni chia dan zo kom chuang lova soi ang khan mi tam ber sin dan kha ading chang ta zela chu tiang a zia dan an sin thin dan lang sar deuh deuh chu then hin zia zo ma then hai fan hangin an danga then hi an zoom lo in zia ka ni hi chu wangin an zia zoom than hau hi chu ko close compound ani hyphen an han lai hyphenate an ti an zia zoom ho kha an zia zoom lo ho ka open ti na soi ni mai zia zoom chi bi zia zoom lo chi bi hyphen man na chi bi ti kha na om lo reng tu man chu tiang chung zia ngai lo rim mi pa ngai chuan ti kha riat chian tu ra ni han chiar ula han bi za ula in thamai chuan khatiang khathilom zia ni a formula om chuang lova compound an zia dan compound theu si an zia dan kha an hing an pe ni top mai ni tiang hin a then an zia ka tiang hin a then an zia ka a then an zia zo ma then an zia zom lova then hai fan ne an zia ka ni hi ti khan an soi chau ani hai fan da na tur bi tiang chi kha om reng lo ti kha ta ila hai fan anti nan mai kan ril ru zo sap ti te ai mo eng mo te lo om ta một chân khát rừng rùa chọn dâu sạp hàng tiếng chỉ ở tập hiền hai phần đó hi trú lấy mấy hai phần này là giặc bọc tập bọn ôm rin cả các hàng tí mấy tập bọc cả hai phần này là giặc tập bọn ôm hai phần này là giặc lo sang giặc tập bọn ôm cả ý cần rừng rùa thổ đàn này chỉ ra ôm dâu căng triệt thiềm ôm dâu căng tiếng chỉ cả ai giặc tu tên là hai phần là lâu san tên là sang lâu giặc mấy chân tất cả anh là hui ziak tua hian a in hat thup em chu wang chuan mi in chup mi thiam lang sar deuh te ni pai chuan ani point tiang chuan a ziak lom an ti an copy saka pe khan anin copy ya to pa chuan chin dan pa ngai lo chhuak ka chuan khan lifestyle po chu a hrangen ziak ta hai fan en ziak le a in zoom en ziak le mai kha thil am dar ani grammar ta nai thak tak wa pon lo grammar tharan ho chu pon lo ngai rangin oma ro chu ti chung chuan tuna po thanan je dan te chu alai nang chuang reng lo wa ain ang lo an grammar dan lo te han ti thave nga ta kan shelo hle ti hi chiang ni in ka sia chu tiang grammar dan chu sap tong ta hian om lo trim ani ti hi soi du wa a chan chu chiang do kan soyang